Ole DZ official channel trangin chibai karon buk le vek cheu thihna chuan ro rel ro se bung thumna ngai thlang motor chunga chuan tu ma in bia le trong anom lova an tumalum chu len ngei turani ti chu an thuvon ni miu wangin tu ma in fui san pa ngai to lo tu ma in phat san lo turani rualin thupek ba ka chet lo tur ti pon chiang thewa ruai tu in ma ruayanga a ruai to chuan zui lo thiang ani bok hek lo an tumram an thlen chuan ro atlatam tan veu maya an hlo cham pha po tlana chuan a hlau thong man lek leka motor din nu chuan minute thum vel an han ngak le leka ti chuan ru sut nuai a chuan an tan hun tur lam thewa chuan an che chuak ta hlomani an van nei na tur nge an van doi na tur zok an che chuak tan chia ti chuan ru aron tam ta em maya asur hian asur ta tlor mai an step masaber zel chung zong zong por pek na chu an han ti cheta a thim rual chi chuan an rel dan ang thlap chuan an chele ta a masabera gate veng tu chu har salutuk lovin a han da thata phot maya ti chuan zo mangai wala chuak tura an ti mi pahni le an ma ni lo veng tu tur pakhat chuan zel pindan chung ril lam chu an panta ni midang zong po anom na tura anom kimta zel chung lama tang chuan thomaron chuaka emergency light ne na ron injui chuak anom ngala chung mi te chu silai mang lovin an lo da thangal mak buka ma se thom dang aron ombel le ta zel mai le a thei chung chu silai me pu lo turani ma se chu a thei kherang em ti chu hriat thiam har takani cha bian da na room lama tang chuan mihring te thomaron ri chuaka ma se a reilo ema wang le ruwa bo hokri wang chuan bidang akai tholo hlau mai cha bida na room atang chuan man mo takin mi pathum man lo chuaka zo mangai an da ran lama chuan a injui ngala kong khar chu an han honga an thian pa chu tui em mai hian a lo mu hil chu ni in an han in mu khom me chuan an hlim kher mai keya alakal theilo wangin pahnin an ku chuaka pakhatin ma ruai boka ti chuan an thian dang te omna lama chuan a injui chuak ta ni ma se an be se lo tak main silai puak ri an theta tlat mai le an ding chota silai puak chu are le mai be sein a han ngak hreta ma se silai chu puak ta zot mai mun ti da tang chuan a puak ta thoi maya mihring na tur te thom le inaw thom chu ru sur bon thoma chuan alang chiang kher mai tlana chuan an din na din reng choi him don lo ti hriat rual chuan zo mangai chu kalpui ti ta silai puak ri zot kara chuan fim khur takin malam an pan pui le ta zel tang ho chuan thom beng cheng an ron chuata tak mai bok zel tang ho chuan thom beng cheng an ron chuata tak mai boka chu ta ral khel dar chu arita roi mai bok nen thila boi thlak tanak mai tlana te an la tlan chuak si lo an thian te nen an in kara sipai an tla zep to si zan kho thim le ru sur nuai chuan silai puak ri thoi silai mu awang lai tak maya han kal lui chu thihna ni bok si wangin tlana chuan chol han rot le ri an ding le chi ti chuan zo mangai ku tu tlana lo jok chu tre thota chuata chuan pai ang thlorin atlu ngala tlana chuan zo mangai chu abul sira chuan thut niam tirin rang takin a boi pui ngala tlana chuan rang taka boi pui ngalin an sira chuan zo mangai chu an lo thut tira adar ding lama hian silai mu lut tlangani ti a han dap vel dan atang chuan a hre thei ngala ma se na ti om puin om lo zong ho mai chuan min han ka fu ve khang lan chu le tinang nanga ma se tlana chuan ngoi turin a lo ti wata ti sen chuak tur chu a hu betlat bokani an ma ni veng tu le an ma ruai tu chuan kalang ka silai mu zo tlat mai kala hune a han ti ma se tlana chuan ngak le lokang rei lo te hei kan hliam bel tlat mai kha ka silai hi mang ro alo ti an thian pa an ka hliam chuan ka ta hi mang zok ro alo ti wangin a man chak ta zoka ti chuan silai mu han lai deuh chuan malam pan tum le ta chuata chuan an bok waka zo mangai le hliam dang pakhat chu an nuin an nuk boka hanin dim vak le thei po ni to lo wangin na tuar pahnih chuan leina tom dun khop mai thuain nu ma in an lu chung zon chu silai mu chuan aron ver le ta pop mai tlana le a thian pa hliam tur lo jok chuan silai mu lo chuan lam ni an hriat lam chu
an han chang let ve mi maya na tur thom chuan a ron zui rang kher mai mun tin mai chu silai ri chuan a khat vek maya thi le hliam zat po hriat thei ni heklo tlana te pali chuan ma an chon ve hret hreta ma se silai mu ton fu pala hla em awang le liam kal theilo hnuk pa an ni wangin ge chu an la hlat deuh si tlana ril ru chu hlau wang ni hau lavin a buai map maya anin hrui chu ma a sipai dang anon thlen man vai chuan an thivek don ti chu soilova leng ani thi chu an hlawani lawa ma se chu timai ol sama thi ero an tum lo kher mai tin an thian pa chan chu tumakalan ni boka lo chaman tum bau lo bok an hlo tling zo tangang lo ni po in an zawai thi chil vek mai chu an ril ru ani boka zel tang ho awri nuai kara chuan muang changin malaman pan zela get an nei ta hle tia chuan tu emo hian aron zuan ta thut mai tlana chu aron bo rop maya eng kho soi set lo chuan tlana poina lo pum ve ngal chot boka man mo to na kalai chuan a han su le taria aron zuan tu pala chuan tha lo nga phian mai le ngal a thian te chuan han chan mai turin hliam an tur ve bok si a hliam tur lo ber chuan han kap zot turin tunge mel ma jok ni a tunge tlana jok ti a mu thei bok si lo anin sual chu an lo nga khi ni taringot maya in sual na chuan thom dim thei thuam hek su an ri bur mai an thom chu silai mu chuan aron jong ngal wat renga ari ngal zot mai ma se an van nei siamin tu ma chu silai mu chuan a fu lo hlau zel tang ho chuan chu tumin zel chuan lo soi ngeng maya silai mu tong fu pala thi po anom nok ome rife ain be nu chuan tlan te pani chuan chaw to le maya ma se tu ma chuan to man tum thlat lo chuti na ka lain tlana ke che chu apiala a hnuai lama bok atang le ta tlat mai re hlum ngei tumin chu pa chuan a chung lama tang chuan a rek ta ngek maya chuti lai chuan zo mangai chuan a thian pa chu tlana aron ti a chan tak mai lo wang chuan a chan che zo ka atang ti hrethiam ngal anin sual chu va po ve tuma ma se a thian pa chuan a lo chel thuaya ni ma sela a thian pa chu chanangai ni ti hriat meu wangin theilo chuan awak phei luita tlana chu ko phei mial boka tlana chuan ama rek tu chu thei to pin han leng waka ma se apalen ema wangin a tlo son zo thlat lo akut chuan enge motal khoi fu in be sein aban kual roya a thokla chu saktan tatlat mai le ngal a thei top chuan an tang ve ngat boka nakina chuan thir pipe bung adap fu ta lau mai het takin a han vuan te voile khata an vai ngek maya achunga mi chu azoi ngal nok mai alu tang chuan thi senaron chik chuak ngal puata tlana sira chuan a let thlave ngal nok maya tlana la chu chelhei thei lovin a let reng mai boka an thoma re dun tamak mai zo mangai chuan tlana chu arin ko mola ma se tlana chu tong chuak thei mai si lo chuti na kalai chuan police motor ron thlen bel tur ti hriat zet main sirena ron re taroi mai an chuak man don lo awang ta em tlana la ala che thei si lo silai la ala puak thui mai bok nen an ron nang ching man don tak ngel mai le pon lama an thian te po an mang ta kher mai an ron thlen bel man vai chuan an ne don lo na samai si motor thom chu aron nai zela tlana chuan che tangai ni ti hria in harasati tak chung chuan a tho chuaka zo mangai omna lama chuan awak phei ngala anin dap fu nu chuan anin ku'a mung chan theini to lo ti hria in an thian dang te omna lama chuan in ku'a phei ta an thian te pahni omna an thlen chuan thi le thi dam le dam ti malam panangai ta ruwa sur le silai mu kara chuan an thian dang te omna lam chu an pan lui ta an lu chung lok te chuan silai mu ron ving thuak reng mai si liam bui pui ngai bok nen an chana cheta ngei mai ma se engkim huama thok chuak an ni miawa chutia rei fen be nu chuan an thian dang te omna hmun chu an hnai ve takuar mai fim khur takin malaman pan zela atopa zong an thian dang te chu an po vele ta lol mai le chu vele motor englai puatlan mai thei tura nungsa renga chuan rang takin an lut ngal veka ti chuan achak mang khengin ain sa seng thei ta ramani an tlan liam chi ati chuan police motor pathum zet chu aron thlen bil ve ngal chi aboka ma se an bui nek chung le
enge chan chin hriat an tum chung chuan hlate khuwa an lo thleng man le ta hlau mai tleivar zaka an tlan hnu chuan tlanate chuan an tum lok na hmun chuan thleng ta a driver pahnih ti lo zong chu an chuk veka driver pahnih ro chu an tlan let le ngal wang thung an han in chiara tu ma thi le kim lo an lo ummi lo chu ma kan ti tlang kher mai ma se hliam tuare ro panga lai an lo ve thowa ti chuan hliam chu an en kol ngal sok soka a then chuan an kem laman pan tlang ngal boka hliam te po chu an tur chel tlang bok nen ngai tuam lutuk anom lo hlau an thian pa zo hmangaya an chan chuak thei chu an hlim tlang kher mai ke man thlen kim le chuan an thian pa an chan chu chu hlim takin an loma an mi man pa po ala dama wangin engtia ti tur nge ni ang ti an ngai tu tlang le a ti chuan ti dan tur an ro man ta ni an mi man pa thung ro chuan azia lo thlak na samaya an biak na reng po chu pakhat ma chan du nei ta hau lo mai a chan po eng po ti in soila min thadon tho ni ti chu angai dan ani tlat to wangin an hriat du zong eng ma soi tum bi klat lo eng ti po in bia sela a chan na chu min that thoi ula ni mai ti ni top mai tlana chuan nang tha chei kan chak berani lovania pu a kan rem ruat na tei pom don chuan kan zu mai thei che ni ati po chuan an man pa chuan sarkar mi poimo le minister chief minister thlengin heizat nang ni phiang sen ho hian in that to a engwang ma Mizo bik na chan tur ka hrelove karing mi abok lo cheu ati ngata angai dan chu om ve viau tho mai kan duwa kan tha thei kan du lova kan zu thei ni ti hi in threngot mai ro kan du huna in pui le fanu mel thatak te po kan ru in kan that thei bok a han ti le me chuan chu pa mit meng chu a boi ngal veka kan pui fanau te mo nang ni mere thei ui chou ho hian in khoi hau lawang na thok pe lo misual satli amai ni hin ria em ati ton to na tlana chuan nui hok pa in iril ru chiat angin ian po chiani mo ani chuan inupui fanau te bula kirle chu idu lo ti na ngai mayang o a han ti le ngata adu chu du na meu mai chu ai du le chak thlak lel pakhat ma thil danga nei lo ma se an ti tak chu aring ngam miau si lovani ni ma sela be se na chete ala nei ve wangin enge indu a han ti choi tarai maya tlana chuan thil hote inupui biala kan du alo ti vata chu pa chu ameng phok na sange mai tlana chuan ibi anga soitura kan ti chau isoyang zela inupui na ti bok chuan inun na kan zuang a han ti le a chu pa chuan enge soitur chu rang zetin alo ti a tlana chuan i man moni kaputar nakinai la hremayang alo ti chum maka ti chuan an kalsan le tariani atu khuwa alo war le me chuan central jail be ni thule zo mangai chan chuan ni thu churam puma thang chuak ngala zela anin ka dan zong le thi le hliam zat nen lam sarkar chuan jep tum hle ma se adar ne ngang mai zomi helpol chu an chena ta tul mai si a sarkar tan ka rem thamlek khopatlem ni ma se an tlem na tak chu tongpong ka the ni lo na ani ve tlat loi bok si a save tak mewa ve an ngai wangin sarkar tan me po che zung har sa si ani an ni la in ruam man na fel tak nen an du huna tak che tan la le mak zel mai si a eng tin nge ni zelang le ole khati zong kha thina chuan ro rel ro se bung thum na chu lo ni le ta a bung li na mi lo ngai chan sak le vek don nia